Tunchum video at chuan American science fiction comedy movie What Planet Are You From ti hi lo hlir ho liang umyang. Kan chenna planet KHAWVEL changa hlataka chuan planet danglam tak mai MIPA che an chenna chu omin KHAWVEL mi cheng ti ain alet sangkhat vel zetin he planet a cheng te hi technology lama pon sang falin an chungnung fe zo kani mei che an om miao lo wangin an inklon mai china an chi thana khol po hi an mangchang kai falwa don lem lo ti na ni chu mei chi om lo na na chu ami cheng mi pa ho hi an ro rumin an zei lo em mai boka limna lungai na ti vel hi an nei mi alo pokani mei che chai dan ti vel phei chu an shelo tlang hle engki ma fing le thiam na sang tak nei an ni hloma wang hian an tum le mathlir po sang chho zela an chen na planet mai ni lo universe zong obe a ro rel tu ni chu an tum ru ta hle bok chu wang chuan an pui ho chen na KHAWVEL chu obe masak ber an tum bokani he planet chunga ro rel tu le an ho tu ber gradon chuan KHAWVEL an obe theina na mishing le alien thapol siam chua chu namasale poimo beranga in chumi tur chuan an mani ho zinga mi pachale fingber ber te chu KHAWVEL kala meichia chai thua chi tha tur chuan an training tir tamup mup mai ni an training na chuan meichelem dan le chai dan te meichia teril rulak dan le zeidan zong te chu chipchiar takin an zirvek buka an ho tu pa chuan KHAWVEL a cheng meichia ten fak an lom dan zong te chu shilin an zirtir uluk viau chen chutianga ni engemo zat an training nu chuan an zinga zei hoile rin tlak ber tur an ngai H144962 chu KHAWVEL kal tur chuan thlang chuakin Harold Anderson ti mingpu in KHAWVEL chuan a cheng veri don ani akal ma chuan an ho tu pa chuan uluk taka briefing nei le in training na sa hle ma se mishing ho mi zia chuan soilok theilo thil tam tak om ve wangin film khur hle turin a chamol mola chumai ba ka mission hlena chia thla theinan alaman ngai reng lo a pistol chu man thei turin an siam sak bokani Phoenix Arizona lampan mek thlona chuan thil mak tak tongin pilot chuan engemoni chak takin anma ni lam aron pan ti chu a sheta a chuta thok le khata engemoni chuan thlona churon suburin an nging ta lui mai chu thil ti tu te chu Harold le Graydon toilet ko changa thlona chunga ron lut ngei te an ni bok KHAWVEL technology la no fum lu tuk te chuan an nui ati zavel atop nan Graydon chuan a mission tour chungchang chu an shil shele thuaka chumi nu chuan Harold chu du sakna hlanin toilet atang bok chuan a in flush chuak le ta thlona chunga chuan valutin a meiche mu masak ber air hostess chu an besi ke chan ngal pang maya mi zong boya an mang an laya engma thlenglo ang maya chutia meichia ala chaivel ham thei chu air hostess po chuan mak atiru hle a lomlo tak chungin a chutna chuturin alo ti mak a chu felta mo ti a chuan an hun ton me ka wanga hlawa mang ang takalo om mek ambula meichia chu nui sen sung chung chuan in la zei takin biak a an tum le ngal ringot mai boka mase meichia chuan enga te vakalo ngai lo chu chuan ti hnwal dewin a mission tur chu alo rin lok angota ol sam chu ani don lo ti a shethiam chanta thlona achum nu chuan FAA thok mek Roland Jones chu thil thleng chungchang chui chianga en fia tura roi ani angaron kalin van sang lama thlona in soifia theilo har satna ato chin na hi rui wange mo sabarwal thlok ti vel apu mai chin kha ani a mase passenger ina alo lak video pakhat mu tirani chuan mak ati hle chuti lai mek chuan Harold po chu thlona changa lo chuk ve mekin a meiche mu zong chu an mel sala tun ngal deuh zel mai boka meiche pakhat lo kun vu lai a mu phei chuan a pistol an siam that sak to chu aron mar ngal ta ot maya ria la chua vung zui no sarum taka an siam chop sak mai ani awang khan ani dan tur ang takin alo function ve che alo ti na ani mel hle avu de ungur wang chuan chu meichia po chu hlawin atlan chezui wang
chumi hnu chuan a thawna turatana an ho tu pa gradonan alo ti fel sak lok diam to beng lama chuan na thok turin avakal ta a thaw pui tur Perry Gordon chuan lo lomin an kal phung tlang pui te chu shil shiat na lo nei zung zungin an office manager le abial nu ni buk rita te chu alo in mel shiat tir buka chumi hnu chuan an ho tu pa ber chu a mu zui le Roland chuan thlawna chhunga video an lak chu uluk taka lo en zui zelin anuna avoi khatnan chutianga thlawna om chan chu a she thei tamya lo mai ni chu thil mak tak chuan ti phurin chui chwa ngei chak na in a khatlat mai buk na achang an ban hnu chuan Perry chuan Harold chu nula chhai thluk tur zonpui turin klapa lo shwain meiche in zwarchin Cheryl chu an mu fu ta hlau mai buka zan hun chu mandun ngei tumin an in buat seita a chuti lai tak chuan Harold ta pistol chu aron vibrate le ta vung vu mai Cheryl po chuan arab de nge moni indan na mang turin atia mase indan na amang ani chuan a mission chuan omzia anei don der silo atuk lama chuan Perry bula chuan a ma zan lama a chet hit lo dan te chu lo shilin Perry chuan AAA meeting me che chelo tamna hmuna a shwai tur thu a shil zuya chumi zan chuan Perry soina hmuna chuan vocal ngein an be se angein me chhia pon lo tam ngang mai zu in ati buai to me chhia te chuan an testimony ro pui tak tak an lo soi hloma chung zinga me che pakhat Susan Hart chuan Harold tamit alafal ta hle thuwa soi zo hnu chuan vapan nai tuma mase kong laka chuan air hostess nu chuan lo mu fu in zan hun man pui tur chuan a som zui tamai pon lama chuan Perry a chuan Susan ni motor chu alo supala Susan po alom lo hle anin khak deuh hlak chuti mek lai chuan Harold le air hostess nu te chu an lo in krem ve mek buka mase air hostess chuan a mangai le adu em nupui nei lai pilot nge na changa kol lo dong thutin Harold la chuan ani pon nupui nei thawa ti hian rin om lo ve turin ka lo pui che ani mai lom an ti zewa chu chuan air hostess nu chu ati lom lo hle a an chun zom thei ta lo le lama nu chui tu Roland nupui la chuan ana a apasal phor vut vut le tui thar talutuk chu alo ring hlel ve mek buka ana a thil challenging deuh oma wanga phur ani thu soya shilfi angyal atum po chuan anupui chuan a oi sakte vaklo office lama chuan Perry nupui Helen churon kalin Harold chuan alo mutai le man ho to mase pasal nei to ani ti a shat chuan a hnwal pha reivak lo hnuwa chuan zan lama a mu Susanin receptionist alo bevel mek chu awa mu fu leta Perryan akar asut siat sakna choitir tura aron kal ani bokani chuta Harold chuan papan thuain chwa pui an som hal deuh thora Susan chuan AAA meeting a chuan me chemel tur ring ko tin ilo telveni mo ti pa chuan a som na chu alo hnol saka ma se a training hial Harold ta som na chu nar zo tangang lovin in day tur chuan an chuak tange nge a restaurant a chuan zanria ei tura kal dunin a thu soi te chu uluk takin an ngai thak sak vela a training rep to ani ti shele khek lole anung chang le atong kam chuak te chuan Susan chu an ne vel ta vek mai anuna athil tum lian ber chu fanei ani thute a choi nu phei chuan MIPA ve naran mai ani don lo ni mo ti rin na anei pha zanri an ei zo nu chuan Susan ni apartment lama kalin Harold pu aphur to nga mai mase Susan chuan in nei ma chuan hetiang hi kaduri lo tia lo narin akal sandai a mission ati hlotlin thei me lo wang chuan mang angin washroom lama aluta chuta gradon chulo amin ani chuan chia thla theina tur ani phot chuan engpo ti mai tura fuin nei angai ni po in nei mai tur chuan alo ti a Roland po in air hostess chu lo kom chiangin kha thlona athil ton vel chungchang te chu alo zota chuta ani chuan passenger dang zong an mang an laya mi pakhat Harold ta hadam taka aum dan le achet vel dan chu mak ati thua shilta a chu vele Roland chuan passenger list an bi ngala mase Harold ti mingpu reng alo omlo air hostess chuan a chwa pui ve to thu le anin khrem laya
a pistol ri makdan te chu a shil zui boka chuta zet chuan rolen chuan thil oi omlo tak ma se thil ni mel tlat box si chu a she thiam theita Susan po chuan a ma zan lama om dan awangin Harold chu office a va mo in chhun cho e chwa puya ava soma chuta Harold chuan in nei chungchang churon soi chhuakin in nei puya som tamai Susan chuan a wange mo alo ti a ma se wan lo zialan tirnan ron pan nain chingchi in zungbun chu aron phor tamai Susan chuan mak ati hlena a ma se lo nar phal bik thaknang kalo in ngai tuang ti in lo ngak lok turin ati et chu mi hnu chuan a thian te chu mu in thuron pe turin ati a thian te chuan in nei na chu thil ti mai chi ani lo ti in an lo support lo tlang hle a ma se Susan e ro chuan arel ro siam fel vek to wai thak lam apan shet ti in sha in chu hun tha chu bo pel chi ya angai to lo hul hualani Harold chu bia in nei tura a in pe to thua shilta anin nei ma chuan Harold chuan a na tho paperwork tam tham tak le ha thlak tak chu peri kuta chuan hlanin chu mi hnu chuan nupui nei tura chol dil zuin Susan nen chuan anin nei ta in nei hun ser azo hnu chuan honeymoon nei tura kal zuin nuaman ti dun hle Harold tan po mu mal le tlon tling taka avoi khati na ani ve thaw wangin nuama ti hle a hlim hle bok beng lama la chuan peri chuan Harold ta paperwork chu ama ti anga soin an boss bula chuan alo submit ve mi amaya chu ba ka tlak tlum le zual nan le promotion a mu theinan Harold chu unreal zui deuh ngei boka Harold tan na aron zom le hnu chuan rolen chuan ron mu in Arizona pana thlona chuan na flight ticket chu ena dila ma se Harold chuan apai bo dai to thu in alo chang dai chuta air hostess thu soi chu adik reng em ti chianan nula id om tak tak chuan na Playboy magazine chu ama chuan an phar vela chuta Harold ta pistol chuan thomaron chwale chanta ma se pencil zoom na chu khong rive in athuk thei sham ina ava ho chuan anupui le thian te chu anlo in kom khom meka engma soilo chuan pindan lama pan ning ngal ache dan te muka wang chuan lom vak lawin Susan chuan avamu a ma se ni ha thlak le shiom tak a man thua soi chuan a khongai le hle chu ba ka Harold chuan buai deuh na danga nei a chan po anupui chu ala rai thei mi alo mai ni zuwa in china wanga rai thei lawi mo in ti in Susan point thlasung hle a fa te chu kan langa ni mai lom ti in apsal bula chuan a soi ve takna a ma se Harold ta mission nen chuan a in person hle si chu mi hnu chuan Graydon nen chuan in hmule in anila chuan engpo thleng se tu emo chu arai ngei angai thu shilin Susan chu arai thei lawani chuan me chedang kopa bum mai tur chuan atita le lama rolen po in thlona thil ton mak chu chui chwa ngei tumin alo la be ngor hle a Harold ta mel an en wangwang te chuan mishing ang lo riawa shiat na anei chan tlat bok chu min zan chuan Harold chu zero in bara alut zuya chuta chuan Harold chuan a tho pui perian nupui Helen chu mu in Helen chuan zeitak main alo lem kwal vela an pani chuan Helen chena in lama in krem turin an kal zuya an laklo lai tak chuan Harold ta pistol chu aron chiang kwang lo tatlat mai bedroom lama chuan tlan lutin siam that le tum chuan a bei vela chuti lai tak chuan pon lama changin rolen po chuan lo hlir langin thalak sak zewin atlan chezui chu mi hnu chuan anupui ambuma wanga in thiam lawin a ho zui ta dai bok ma se in awa ho chuan anupui chuan thulom om taka lo chhong thutin nawa pai thu alo shila an pani chuan in ko in an hlim dul hle chuti mek lain rolen anupui la chuan apasal jowara changin Harold ta sarwak thalak chu lo hmuchwakin apasal chu gei muti in chwa san alo tumbe mek shilfia tuma alien aman trep to thu a soite po chu oi sak to e lo chuan a chwa san zui wangwang Harold le Susan te po chuan doctor lo mu mekin an nau te la chu an thang chak em mai buka Carly vel chia larai si kha naw thalimi alo pai der mai atuk lama Harold ta na a avakal chuan Perry chuan
a paperwork pe ka wang chuan promotion a hmu ti hria in peri chuan alo an khum zui chiama anupui alo mutpui thote chu soin mi te ma a chuan atimol pho chiama anin hauna sat ema wang chuan mi te chuan an hmu nom hlir thup to Harold chuan a hmai a hnek zui pop bok in lama chuan athil ton chungchang chu anupui Susan chu shilin avoi khat nan riluna in a chap veta Roland po in an ho tu te kianga chuan athil rin dan oi om lem lo tak mai chu alo sei ve meka an ni po chuan an oi lo ve hle na a ma se chui zom zel tur ero in phalna an lo pe thung ti chuan thathum chi ala rai man tia chuan Susan po in naute anei don ta der mai Harold chuan damdo ina shwain mi panaute du om tak ashingta Harold ta hlim nui mel chu Graydona a hmu rual chuan are chiang kher mai chu mi hnu chuan she tak chungin Susan kianga chuan a kalsan angai to thu shilin kalsan atumta a chon ema wangin Susan po chuan a chan zo ngai na po shelo hial zokin a chunga thil thlenga chuan ama le ama chu a in dem thu soin a lo ring mai chu poi ati zia soin a trapta zoi zoi mai chu mi hnu chuan an planeta let le turin thlona chuang le ta Roland po in alo la zui ve ngar Harold chu washroom a lutin chu mi rual chuan thlona chu ain soi le tak ngeng maya Roland an ave en nak chuan Harold chu alo bo le dai to athil ton maktak chungchang chu apu te pahni bula chuan alo report le a mase an ni la chuan oilo na men oilowin a na tang chuan an lo ban dai Harold po an planet lama chuan alo kir fel ve to a mase KHAWVEL lam chuan alung an len tatlat mai an mani ho zinga chuan universe pumpuya aro rel tu ni tum ain universal peace chu ngai poimo atul zok zia alo soya athu soi wang chuan man alani dai zui chuta afapala chu kidnap ni in an planeta chuan an lo shwai ve dai ti a hmu zui ama man tu te la kachanga rel ruin afapa chula in KHAWVEL lama chuan akele ta dai mai Susan chu ba hmu in ani chuan afapa chu rang takin alo pum hala achunga athil ti dan zong awang chuan alo an khum zui phiar buk Harold chuan alien ani ti fin fia nan anar kwa tang chuan eng te an kap chuak vela kalsan turati lui ani dan te chu shil fia tuma mase Susan chuan angai dam thei tlat lo pona wa chwa chuan Roland chuan alo ngak reng engpo ni se ana changa an ban to miaw wang chuan Harold da thuru po chu enga te wak ma ati to lo chuti an ti dun lai mek chuan Graydon chu ron lang thutin ani chuan silain aron tin dun tamai mase aka ma in Roland chuan alo kap hlum dai chu mi hnu chuan Susan chu pona ron chuakin Harold chu ahmangai thurun shilin an pani chuan lim takin anom dun leta an pani chuan avoi ni nan in nei chala in hun ser azo nu chuan Harold chuan anupui hne na chuan an planeta chuan shwai tu tharata na an thlan thule an kianga hun tam tak man atum thu te chu ashila atok ta ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga min lo hlir sakawangin kanlom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo hlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule